Football khawvela inhnialna tawp thei lo leh mi tam tak an lo inhnial thinrim fo tawhna la ni ta zel chu Messi nge Ronaldo tha zawk, thiam zawk, ropui zawk tihah hian a ni awm e. Keini Mizote chang hi he thu khela buaipuitute hi kan ni lo a, khawthlang lam media ho pawh khuan an buaipui em em mai a, an journalist mai ni lo, football pandits lar tak tak te, tin talk show hrang hrang host thintute pawh hian Messi nge Ronaldo tih hi an kawm te, a bik takin football huang chhunga mite chu zawh an ching khawp mai a, heng mi hrang hrang te chhana hi la khawmin video an siam a, sum tam tak siam nan an hmang tawh thin a ni. Germany rama sports magazine lar ber tia chhal ngam Kicker pawhin kum 2020 kum tir atang khan survey neiin Bundesliga player 270 zet te chu tunge khawvela player tha ber tih zawhna zawtin July 2020 khan an result hmu chhuate an lo ti chhuak tawh bawk a ni. Heti tak maia khawvelin a buaipui football khawvela mi bik pahnih te chanchin chhuin tu zawk hi nge tha zawk a ropui zawk tih hi tun tumah hian kan chhui chho dawn a ni. A upa zawk Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro hi kum 1985 February ninga khan Madeira, Portugal a alo piang a, Andorinha, Nacional leh Sporting Lisbon B team ah te youth career atan hnuin Portugal rama khawpui pakhat Lisbon hmuna club hlun tak mai Sporting Club de Portugal mitam zawkin Sporting Lisbon kan tihah hian a senior career kum 2002 khan atana kum 2002 2003 season khan under 16, under 17, under 18 B team leh senior team first team tan a khel kawp hman vek mai a, hei hi Sporting Lisbon history a hetiang category hrang hranga khel kawp vek thei hmasa ber ani nghe nghe ani. Kum 2003 August ha khan Sporting Lisbon hian football stadium Estadio Jose Alvalade chuan honga a honna hian Sporting Lisbon leh Manchester United te chuan inauguration match an nei a, 3-1 in Sporting Lisbon hian United an hne nghe nghe ani kha. Kha in khela Manchester United player te khan Ronaldo kha thiam an ti em awang khan kha ti laia an manager Sir Alex Ferguson hnenah khan lei an dil a, rei pawh rial loin 12.24 million in an lei nghala, kum 2003 season atang khan Manchester United a Ronaldo chu a khel tan ta ani. Kum 2003 2004 season atanga kum 2008 2009 season thleng khan Manchester United a a khel hnuin kum 2009 2010 season atang khan a hun laia football transfer world record ni turin Real Madrid chu 80 million in a zawm leh a, kum 2017 2018 season thleng awmin kum 2018 July ni 10 khan Italy rama club thaber anga ngai thei Juventus chu a zawm leh a, he thu buat sai lai thleng hian Juventus player ala ni mek ani. A naupang zawk Lionel Andres Messi hi kum 1987 June ni 24 khan Argentina rama province pakhat Santa Fe hmuna khawpui lian ber an chhal Rosario hmuna alo piang a, kum 1994 atanga kum 2000 thleng an khaw club Newell's Old Boys lama youth career atan hnuin September kum 2000 kum khan Barcelona lama trial neiin an la lut zui nghala, kum 13 aniin khawvel youth academy thabera an ngai La Masia chu a zawm ta ani. Kum 2003 November ni 16 khan Messi hian a vawi khatna atan Barcelona first team tan a game hmasa ber FC Porto nena an inkhelh tumin a khel a, hemi tum hian kum 16 leh thlali leh ni 23 chiah upa ala ni. Kum 2004 October thla khan Barcelona senior player tengen nain khati laia Barcelona manager Frank Rijkaard khan Messi chu senior team a hlang kain October ni 16 2004 khan Espanyol laka minute 82 na ron lutin a senior team career atan ta ani. Hemi tum hian Messi hi kum 17 leh thathum leh ni 22 chiah upa ala ni. Kum 2005 June ni 24 a kum 18 birthday khan Barcelona tan a senior team contract hmasa ber chu ziakin he chanchin buat sai lai thleng hian Barcelona player ala ni chhun zawm ta zel ani. Messi leh Ronaldo khai khin nei hlawm hnia then ani anga, a hmasa berah chuan Messi leh Ronaldo performance statistics hrang hrang te kan thlir ho anga, a hlawm hnih na erawh an performance hrang hrang lak khawm atangin tunge thiam zawk a tha zawk tih zawn chhuah kan tum dawn ani. A hmasa berah chuan an career pumpui statistics hi han en ta ila, tuna statistics kan tih lanah hian friendly match an khela an statistics te a tel lo tih erawh kan lo hre hmasa dawn nia. An career pumpuiah hian Ronaldo hian game 169 a khel tawh a, Heta tang hian goal 778 thun toin assist voi 224 a nei to a. Messi hian game 921 khel ve toin goal 744 a thun to boka assist voi 310 a nei to ani. Messi hian game tin goal 0.81 ang a thun ti na ania. Ronaldo hian game tin 0.73 ang a thun ti na ania. Hei hi an game khel zat le an goal thun to zat atanga lak ni in. A ratio nga lak chuan a goal thun tam zawk Ronaldo ai hian Messi hian goal scoring ratio anei tha zawk a. Chumi awmzia chu Messi hi minute 101.2 dan zela goal thun thin ani laiin Ronaldo ve thung hi chu minute 111.8 dan zela goal thun thin ang ani thung ani. Messi hian shots hrim hrim voi 2654 anei to a. Chung zinga chuan voi 1276 hi target emo goal zone a peta chu chu a percentage zong chuan 48.1% ania. Chuta tang chuan goal 744 athuna voi nga point bial pasari apet emo shots dan zela pet goal ang ani. Ronaldo ve thung hian shots 3289 nei toin heng zinga hian target zone a voi 1357 apet to a. Chu chu percentage zong chuan 41.3% niin goal 778 athun to a. Chumi awmzia chu voi ruk point li li apet dan zela goal thun ang ani ti na ani. Goal emo assist nei nan hian Messi hian minute 71.5 amamo lain Ronaldo hian minute 86.8 amamo thunga. An career pumpuia hian Messi hian hat-trick voi 54 siam toin Ronaldo hian hat-trick voi 57 asiam to bok ani. An goal thun dan an goal thun na hmun zong te hian han te le ta ila. Messi hian penalty voi 28 pe toin voi 99 goal a chantira. A conversion rate hi 77.3% ania. Tin Ronaldo hian voi 63 pe toin voi 36 goal a chantir to a. A conversion rate hi 83.4% ani. An penalty pet zat le pet goal zat kanon tarana hian in hne tok awanga penalty shoot out manga chak zok an zon tuma an pet ho ero a huam tel lo ani. Messi hian free kick voi 420 a pet atangin goal 56 athun to a. Ronaldo po hian free kick voi 523 a pet atangin goal 56 tho athun to bok ani. Messi free kick conversion rate hi 9.3% niin Ronaldo free kick conversion rate hi 5.9% ani bok ani. Free kick chiar tel lowin Messi hian box pawn atangin goal 74 athun to a. Penalty chiar tel lowin box chhung atang hian goal 515 athun to a. Ronaldo ve thung hi chuan free kick chiar tel lowin box pawn atangin voi 57 athun to a. Penalty chiar tel lowin box chhung atangin voi 529 athun to bok ani. Messi hian ake man thiam ake veilamin voi 623 ati goal to a. Ake dinglamin voi 92 ati goal to boka. Tin alu mangin voi 28 a het goal to boka. Tin atak sa peng dang lu le ke tel lovin voi 3 ati goal to bok ani. Ronaldo hian ake veilam man thiam lo lam hian voi 133 zet a pet goal to a. Ake man thiam lam ake dinglam hian voi 198 a pet goal to bok ani. Tin voi 135 lai mai a head goal to boka. Atak sa peng dang lu le ke ti lovin voi ni ati goal to bok ani. Dribbling ball khal lam hi han hoi le ta ila. Messi hian successful dribbles kan ti hi voi 2883 zet anei to a. Ronaldo po hian voi 1612 successful dribbles anei to bok ani. Key passes kan ti hi Messi hian voi 1198 nei to in Ronaldo hian voi 848 lai mai key passes anei to boka. Tin Messi hian big chance kan ti hi voi 280 zet asiam chuak to a. Ronaldo po hian voi 74 lai mai big chance kan ti hi asiam chuak ve to bok ani. Aerial duels lam hi han thir le ta ila. Apate zok Messi fit nga le inches sari asang hian aerial duels a hian voi 6 ball achang emo asap tong takin a win to a. Asang zok Cristiano Ronaldo fit ruk le inches ni zet asang hian aerial duels ball win zat hi voi 671 zet anei to bok ani. Tinaning khel to zong zonga hian Messi hi man of the match atan voi 290 thlan ni toin Ronaldo po hi voi 160 zet thlan ani ve to bok ani. Inkhelh apiang hian match ratings an game performance a zir hian an pe thin a, chung zinga ratings pe thin tu lar tak WhoScored ho match ratings atang a lan danin Messi career pumpuia match ratings an pek average hi 8.56 a ni a, Ronaldo hi 7.97 a ni thung a ni. Tunah chuan club lama an sul hnu tlem azawng han bih chiang leh ta ila, heng an statistics ah hian friendly match an khelh ho erawh dah tel loh a ni thung a ni. Senior career bikah hian Messi hian club pakhat chiah Barcelona tan a la khel a, Ronaldo erawh club pali, Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid leh Juventus tan a lo khel tawh a, heng club lama an sul hnu ho hi han enkual ta ila. Messi hian club tan vawi 778 khel tawhin goal 672 a thun tawh a, assist vawi 268 a nei tawh bawk a, game khatah hian goal 0.86 ang zel a thun tina a ni a, minute 94.5 dan zel a pet goal ang a ni a, minute 67.6 dan zel a assist emaw goal thun zel ang a ni tina a ni a, chumi awmzia chu goal contribution minute 67.6 dan zel a nei tina a ni chu. Tin, hat-trick hi vawi 48 a siam tawh bawk a ni. Ronaldo hian club tan vawi 194 khel tawhin goal 674 a thun tawh a, assist vawi 194 a nei tawh bawk a, game khatah hian goal 0.75 ang zel thun ang a ni a, tin minute 108.4 dan zel pet goal ang a ni bawk a, minute 84.2 dan zel assist emaw goal a hma kan sawi tak ang a goal contribution nei zi ang a ni a, tin hat-trick hi vawi 48 a siam tawh bawk a ni. Club tan hian Messi hian penalty vawi 7 pe tuin vawi 82 goal a chan tir a, Ronaldo ve thung hi chuan penalty vawi 46 a pe ta tawngin vawi 25 lai mai goal a chan tir thung a ni. Heng penalty statistics kan rawn tarlanah hian a hma kan sawi tak ang khan inhne tawk awanga penalty shootout an pe ta, an miss leh miss lo te, an pet goal leh goal lo te kha chhiar tel ani lo ani tih kha kan hre nawn leh dawn nia. Free kick ah hian Messi hian vawi 120 pe ta tangin vawi 50 goal a chan tir a, chu chu 9.3% conversion rate ani a. Ronaldo hian vawi 123 free kick a pe ta tangin vawi 46 goal a chan tir a, a conversion rate chu 5.9% ani. Tin Messi hian club tan key passes vawi 1,198 nei tawhin big chance kan tih hi vawi 280 lai mai a siam chhuak tawh a, man of the match ah vawi 290 thlan ani tawhin match average rating hi 8.56 a nei phah bawk ani. Ronaldo ve thung hian key passes vawi 148 nei tawhin big chance kan tih hi vawi 74 lai a siam chhuak tawh a, man of the match ah vawi 160 lai thlan ni tawhin average match ratings 7.97 a nei bawk ani. Club tana an chet na ah hian an major domestic league lama an chet dan tlem te han thai lang leh ta ila. Messi hian senior level ah Barcelona tan chauh ala khel a, tuna a statistics pawh hi La Liga lama Barcelona tana a statistics ani dawn a. Ronaldo erawh senior level ah hian Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid leh Juventus tan alo khel tawh awangin a statistics te hi Premier La Liga, English Premier League, La Liga leh Serie A lama a performance te kan lo dah chhuak dawn ani. Messi hian domestic league ah a club tan vawi 120 khel tawhin goal 174 a thun tawh a, heng zinga goal 60 te hi penalty hmanga a thun niin assist vawi 92 a nei tawh a, minute 89 dan zel a goal thun ang niin minute 63 dan zel a goal contribution assist emaw goal thun zi ang ani tihna ani. Ronaldo hian heng a club pali tan hian game 110 khel tawhin goal 179 a thun tawh a, heng zinga goal 95 hi penalty hmanga a thun ani a, assist vawi 40 a nei tawh bawk ani. Minute 3 dan zela goal thun ang niin minute 79 dan zela assist emaw pet goal, goal contribution kan tih nei zel ang ani bawk ani. Champions League lam han bi chiang leh ta ila. Champions League ah hian Messi hian game 149 khel tawhin goal 120 a thun tawh a, chung zinga 16 chu penalty hmanga a thun niin assist vawi 35 a nei tawh a, minute 3 dan zela pet goal ang niin goal contribution hi minute 80 dan zela nei ang ani. Mr Champions League an ti mai Cristiano Ronaldo hian UCL ah hian vawi 180 inlan tawhin goal 135 a thun tawh a, heng zinga goal 19 te hi penalty hmanga a thun niin assist vawi 41 a nei tawh a, Minute 150 dan zela goal thun thin ang niin minute 89 dan zela goal contribution nei thin ang ani bawk ani. Domestic Cups kan tih heng Copa del Rey, Coppa Italia, FA Cup leh Carabao Cup lama an chet dan hi an thlir leh ta ila. Messi hian a club Barcelona tan hian Copa del Rey ah hian vawi 80 khel tawhin goal 56 a thun tawh a. Heng zinga goal thum hi penalty hmanga a thun niin assist vawi 33 a nei tawh a. Minute 160 dan zela goal thun ang niin minute 73 dan zela goal contribution nei ang ani. Ronaldo hian a club Manchester United tan FA Cup leh Carabao Cup, Carling Cup tia kan hriat thin ah khel tawhin a club hlui Real Madrid tan Copa del Rey competition a khel tawh bawk a. Tin a club khelh mekna Juventus tan Coppa Italia a khel tawh bawk a. Heng zawng zawng belh khawm hian a club tan vawi 81 inlan tawhin goal 45 a thun tawh a. Heng zinga goal 10 hi penalty hmanga a thun niin assist vawi 10 a nei tawh bawk ani. Minute 145 dan zela goal thun ang niin minute 180 dan zela goal contribution nei ang ani bawk ani. Domestic Super Cup kan tih heng Super Copa de Espana Spanish club ten an khelh thin te, Super Copa Italiana Italian club ten an khelh thin te leh FA Community Shield English club ten an khelh thin na an performance lam hi an thlir leh ta ila. Messi hian Super Copa de Espana ah hian a club Barcelona tan vawi 20 inlan tawhin goal 14 a thun tawh a. Heng zinga goal thum hi penalty hmanga a thun niin assist vawi nga a nei tawh bawk a. Minute 119 dan zela goal thun ang niin minute 88 dan zela goal contribution nei ang ani. Ronaldo hian a club hlui Manchester United tan FA Community Shield khel tawhin a club khelh mekna Juventus tan Super Coppa Italiana lo khel tawh bawk a. Heng a khelh belh khawm hi game 11 niin goal ruk a thun tawh a. Penalty hmanga goal thun nei lovin vanduai thlak takin assist pawh a nei lo ani. Minute 144 dan zela pet goal ang niin minute 144 dan zela goal contribution nei ang ani. Champions League champion leh Europa champion ten an inchuh thin UEFA Super Cup ah hian Messi hi vawi li inlan tawhin goal thum a thun tawh a. Assist vawi hnih nei tawhin minute 140 dan zela pet goal ang niin minute 84 dan zela goal contribution nei ang ani a. Tin Ronaldo hi vawi hnih inlan tawhin goal hnih a thun tawh a. Assist erawh a nei lo thung ani. Minute 49 dan zela pet goal thin ang niin goal contribution hi minute 49 dan zela a nei tina ani chu. An pahnih hian penalty in goal an thun lo ve ve thung ani. He khawvel khawmual pui pasaria football in elna sang ber Champions League thewa champion te in elna Club World Cup lam hi han bi chiang leh ta ila. Continent hrang hrang in elna sang ber chu Champions League ti hming put tir an ni laiin South America erawh chuan Copa Libertadores ti ani thunga. Heng Club World Cup lama an performance lam hi han thai lang leh ta ila. Messi hi vawi nga inlan tawhin goal nga a thun tawh a. Penalty hmanga goal thun nei lovin assist vawi khat a nei tawh bawk a. Minute 85 dan zela pet goal ang niin minute 71 dan zela goal contribution nei ang ani. Ronaldo ve thung hi vawi riat inlan tawhin goal 7 a thun tawh a. Goal khat hi penalty hmanga a thun niin assist vawi thum a nei tawh a. Minute 106 dan zela goal thun ang niin minute 74 dan zela goal contribution nei ang ani. Europa League lam ve thunga erawh Messi hi vawi khat mah la inlan loin Ronaldo erawh vawi hnih chu a inlan ve tawh a. Goal leh assist engmah a nei lo thung ani. International lam hi an thlir leh ta ila. Messi hi Argentine niin Argentina tan a khel thin a. Ronaldo hi kan hriat theuh angin Portuguese niin Portugal tan a khel thin tih kan hriat kha. Messi hian ram tan vawi 133 khel tawhin goal 72 a thun tawh a. Heng zinga goal 17 te hi penalty hmanga a thun ani thunga. Assist vawi 42 nei tawhin minute 64 dan zela pet goal ang ani a. Tin minute 103 dan zela goal contribution nei ang ani bawk ani. Ronaldo hian ram tan vawi 75 inkhel tawhin goal 4 lai mai a thun tawh a. Heng zinga 11 hi penalty hmanga a thun niin assist vawi 30 a nei tawh a. Minute 34 dan zela goal thun thin ang niin minute 4 dan zela goal contribution nei ang ani. An trophy chawi tawh lam hi han thlir leh ta ila. Messi hian Champions League hi a club Barcelona nen vawi li chawi tawhin Ronaldo hian Manchester United tan vawi khat a chawi tawh a. Real Madrid tan vawi li chawi tawhin a vaia belh khawmin Champions League vawi nga a chawi tawh ani. Major League title hi Messi hian La Liga vawi 10 a chawi tawh a. Tin Ronaldo hian League title vawi 7 a chawi tawh a. Manchester United kha EPL ah vawi thum a champion pui hman a, Real Madrid vawi hnih La Liga a lak pui bawk a, tin tuna khelh mekna Juventus tan Serie A hi vawi hnih a lak pui leh bawk a, League thumah a champion kim vek tawh tihna a ni a, a vaia belh khawmin league title pasarih a la tawh a ni. Domestic Cup bik hi Messi hian vawi sarih chawi tawhin Ronaldo hian vawi ruk a chawi tawh bawk a, tin Domestic Super Cup hi Messi hian vawi riat chawi tawhin Ronaldo hian vawi sarih a chawi tawh bawk a, UEFA Super Cup hi Messi leh Ronaldo hian vawi thum ve ve an chawi tawh a, Club World Cup hi Messi hian vawi thum chawi tawhin Ronaldo hian vawi li a chawi tawh bawk a ni. International lamah hian Messi hian trophy pahnih chu a chawi tawh a, mahsela age level ve ve an nih avangin trophy chawi zatah hian chhir tel an ni ngai lo a, chuvangin Messi hian ram tan no mawi pakhat mah a la chawi lo tihna a ni a, Ronaldo erawh chuan ram tan trophy pahnih senior level-ah a chawi tawh a ni. An trophy lak belh khawmah hian Messi hian trophy 35 zet a chawi tawh a, hei hi mimala trophy chawi hnem ber a ni a, Ronaldo hian trophy 34 zet chawi tawhin Messi chiah hi trophy lak hnemah a tluk lo a ni. An mimal chawimawina dawn lam hi han thlir leh ta ila, Messi hian Ballon d'Or hi vawi ruk lo la tawhin Ronaldo hian Ballon d'Or hi vawi nga a lo la tawh bawk a, mimala hetiang la hnem thei ber te chu an ni pahnih chauh hi an ni. Tin, European Golden Shoe hi Messi hian vawi ruk dawng tawhin Ronaldo hian vawi li a dawng tawh bawk a. European Golden Shoe hi season khat chhunga European top league hrang hranga league goal thun hnem ber hnena hlan thin a ni. Ronaldo leh Messi league khata an khelh hun chhunga an statistic hrang hrang te hi han bih chiang leh ta ila. He kum kaw chhung hian Messi hian vawi 476 inkhel hmanin goal 472 a thun a, assist vawi 176 lai mai a nei hman a, minute 85 dan zela goal thun ang niin minute 62 dan zela goal contribution nei ang a ni a. Tin Ronaldo hian game 428 khel hmanin goal 150 zet mai chu thun ve hman tho a, tin assist vawi 119 a nei hman bawk a, minute 184 dan zela goal thun ang niin minute 66 dan zela goal contribution nei ang a ni. Hemi chhung Ronaldo Real Madrid tana a khelh chhung hian Ronaldo hian La Liga title vawi hnih laiin top scorer vawi thum a ni hman a, Messi erawhin Barcelona tan La Liga title vawi ruk la hmanin top scorer vawi nga a ni hman bawk a ni. Hemi piah lamah hian Messi leh Ronaldo te hi vawi duai lo an inhmachhawn tawh a, chung an inhmachhawnna atanga an statistics te chu han en ho leh dawn ta ila. Messi leh Ronaldo te hi a pumpuiin vawi 36 an inhmachhawn tawh a, Messi hian goal 22 khung tawhin assist vawi 12 a nei tawh a, Ronaldo hian goal 21 thun ve tawh bawkin assist vawi khat chiah a nei thung a ni. Han sawi chhunzawm ta zel ila, an pahnih hian final-ah hrim hrim eng kapah pawh vawi sarih an inhmachhawn tawh a, Messi hian goal sarih thun tawhin assist vawi hnih a nei tawh a, Ronaldo hian goal nga thun tawhin assist vawi khat mah a la nei lo thung a ni. Tin La Liga lam Barcelona leh Real Madrid inkhel El Clasico-ah hian vawi 18 an inhmachhawn tawh a, Messi hian goal 12 thun tawhin assist vawi ruk a nei tawh a, Ronaldo hian goal kua khung tawhin assist vawi khat chiah a la nei thung a ni. Champions League bikah hian vawi ruk an inhmachhawn tawh a, Messi hian goal thum thun tawhin Ronaldo hian goal hnih a thun tawh bawk a, assist erawh an la nei lo ve ve a ni. Copa del Rey lamah hian vawi nga an lo inhmachhawn tawh bawk a, Messi hian goal khat mah a la thun lo a, assist vawi thum a nei tawh thung a, Ronaldo erawhin goal nga thun tawhin assist erawh a nei lo thung a ni. Spanish Super Cup-ah hian vawi nga inhmachhawn tawhin Messi hian goal ruk leh assist vawi hnih a nei tawh a, Ronaldo hian goal li thun tawhin assist engmah a la nei lo a ni. International lamah hian vawi hnih inhmachhawn tawhin goal khat ve ve an khung tawh a, Messi hian assist vawi khat neiin Ronaldo hian assist pakhat mah a la nei lo thung a ni. Tin an league khelhna an statistics top 3, top 4, top 5, top 10, bottom 10 leh bottom 3 te laka an chet dan hi han thlir ho leh ta ila. Messi hian top 3 club laka a career pumpuiah hian vawi 58 khel tawhin goal 40 a khung tawh a, assist vawi 15 a nei tawh bawk a, Ronaldo erawhin goal 29 thun tawhin assist vawi sarih a nei tawh a ni. Top 4 club lakah hian Messi hian game 88 khel tawhin goal 67 a thun tawh a, assist vawi 19 a nei tawh laiin Ronaldo ve thung hian game za khel tawhin goal 52 a nei tawh a, assist vawi 11 a nei tawh bawk a ni. Top 5 club lakah hian Messi hian game 108 khel tawhin goal 93 a thun tawh a, assist vawi 27 a nei tawh bawk a, chuti laiin Ronaldo ve thung hi chuan game 134 khel tawhin goal 84 a thun thun tawh a, assist vawi 19 a nei tawh bawk a ni. Tin, top 6 club lakah hian Messi hian game 75 khel tawhin goal 17 a thun tawh a, assist vawi 39 lai a nei tawh bawk a ni. Ronaldo hian game 67 khel tawhin goal 11 a thun tawh a, assist vawi 28 a nei tawh bawk a ni. Top 10 club lamah hian Messi hian game 253 khel tawhin goal 212 a thun tawh a, assist vawi 74 a nei tawh a. Ronaldo hian game 304 khel tawhin goal 215 a thun tawh a, assist vawi 64 lai a nei tawh bawk a ni. Bottom 10 lakah hian Messi hian game 267 khel tawhin goal 262 a thun tawh a, assist vawi 108 a nei tawh a. Tin, Ronaldo hian game 306 khel tawhin goal 264 a thun tawh a, assist vawi 76 a nei tawh bawk a ni. Bottom 5 lakah hian Messi hian game 34 khel tawhin goal 145 a thun tawh a, assist vawi 61 lai a nei tawh bawk a. Chuti laiin Ronaldo hian game 45 khel tawhin goal 21 a thun tawh a, assist vawi 29 lai mai a nei tawh bawk a ni. Bottom 3 lakah hian Messi hi vawi 78 inlan tawhin goal 85 a thun tawh a, assist vawi 44 a nei tawh a. Ronaldo hi vawi 86 inlan tawhin goal 66 leh assist 22 a nei tawh bawk a ni. Mizo tam ber hi chuan English Premier League hi kan en nasa em em mai a, English club laka hemi te pahnih chet dan hi han thlir leh ta ila. Ronaldo zawk hi chu EPL lama a lo khel tawh awangin English club laka game tam tak a khel tawh a. Chuti laiin Messi erawhin Champions League ah bak English club ala hmachhawn ngai lova. Mahsela Champions League hel pha chin chu EPL ah pawh club tha chin chiah an nih awangin fair takin Champions League bika English club laka an chet dan hi kan thlir ho dawn a ni. UCL bikah hian Messi hian English club vawi 34 a hmachhawn tawh a, chung atang chuan goal 26 zet khung tawhin assist vawi ruk a nei tawh a. Tin, Ronaldo hian English club vawi 17 hmachhawn tawhin goal 12 a thun tawh a, assist vawi khat a nei tawh bawk a ni. Heng ho piah lamah hian Messi leh Ronaldo hian world record ti hrang hrang tu ma khum theih mai mai lo tur hi an siam teuh mai a, sawi vek sen pawh an ni lo. Khang kan statistics rawn tarlan tawh ho zawng zawng atang khan tunge tha zawk a, tu zawk hi nge greatest of all time nia ropui ber tih hi kawng chi hrang hrang hmangin in te dawn te ang. A hmasa berah chuan tunge pet goal thei zawk tih hi han chhui chho ta ila. An senior level career pumpuiah hian Ronaldo hian goal thun tam tawh zawkin goal 778 a thun tawh a. Messi hian goal 744 thun tawhin Ronaldo hian goal 34 in a thun tam zawk a. Mahsela Ronaldo hian game 47 laiin Messi ai hian a khel tam zawk a. Chuwangin Ronaldo hi minute 12 dan zela pet goal ang niin game tin goal 0.73 ang vel thun ang zel ani a. Messi erawh minute 101 dan zela pet goal ang niin game khata goal 0.81 ang zel thun ang ani. Heng zawng zawng ngaihtuah hi chuan Ronaldo hian goal 34 in goal thun hnem zawk ma se game 47 zeta a khelh hnem zawk awangin goal thun nan hun a duh rei zawk a, game tina a goal thun zat pawh a hniam zawk a. Messi hian pe goal tlem hret zawk ma se game 47 laia a khelh tlem zawk awangin goal thun nan a hun duh tlem zawk leh game tina goal thun hnem zawk ang ani a. Chuwangin fair taka kan sawi dawn ani chuan ani pahnih hi goal thun thei ve ve niin goal thun thei zawk an awm lo tih hi kan hmuh dan ani a. Goal thun thei lamah chuan an intluka kan ngai ani. A dawt lehah chuan tunge assist nga zawk tuin nge thiante pet goal tur siam sak hnem zawk tih zawin han thlir leh dawn ta ila. Assist zawnga kan sawi dawn ani chuan Messi hi a tha zawk tih chu a chiang reng thunga. Game 47 laia a khel tlem zawk chung pawhin Messi hian assist vawi 310 hi game 922 atangin a nei chhuak thei a. Ronaldo hian assist vawi 224 hi game 168 a nei thunga. Chuwangin Messi hi assist ah chuan a tha zawk tih hi kan hmuh dan ani. A dawt lehah chuan tunge passing nei tha zawk tih hi an en leh ta ila. Messi hian key passes vawi 198 nei tawhin Ronaldo hian vawi 148 a nei tawh a. Tin, big chance hi Messi hian vawi 218 lai mai siam chhuak tawhin Ronaldo hian vawi 74 a siam chhuak tawh thunga. Heng te hi tena tlinga ngaiin keini chuan Messi hi passing nei tha zawkah kan dah leh ani. A palina ah chuan tunge ball khalh thei zawk, tunge dribbling nei tha zawk tih hi han en ta ila. Messi hian successful dribbles vawi 2183 zet nei tawhin Ronaldo hian successful dribbles vawi 1612 a nei tawh bawk a. Heng statistics piah lamah hian inkhel en thin chuan Messi hian ball a khalin a keng thei zawk tih erawh chu kan hriat vek a rinawm. Chuvangin Messi hian dribbling skills a nei tha zawk tih hi keini hmuh dan leh pawm dan a ni leh ta a ni. A dawt lehah chuan tunge header tha zawk tih hian en leh ta ila. Ronaldo hian a lu hmangin goal 135 zet a thun tawh a, Messi erawhin vawi 26 chiah a la thun a. Ronaldo hian aerial duels ah hian vawi 671 zet ball chang zawk a ni tawh a, Messi erawhin vawi 600 chiah ball kang a ball inchuhah hian ball chang zawkah a tang a ni. Chuvangin hemi kawngah hi chuan Messi hian a aia sang fe, Ronaldo hi chu a tluk lo tih a chiang hle a, zuan san leh head goal ah chuan Ronaldo hi a tha zawk tih hi keini hmuh dan leh pawm dan a ni thung a ni. A dawt lehah chuan shot conversion rate lam hian en leh ta ila. Ronaldo leh Messi hian pet goal tumin goal ah an pet hnem em em mai a, a then chu goal zone ah kalin a then erawh goal zone ah a kal vek lo thung a. Ronaldo hian shots vawi 3289 zet nei tawhin Messi hian shots vawi 2654 a nei tawh thung a. An goal thun zat nena tein Ronaldo hian shots conversion rate, goal a pet zat leh goal a chantir zat average hi 6.44 a ni a. Chumi awmzia chu vawi ruk point li li a pet zelah goal khat a thun tihna a ni a. Tin, Messi ve thung hi chuan vawi nga point bial pasarih shots conversion rate neiin goal khat thun turin vawi nga point bial pasarih zel a pet thung tihna a ni. Chuvangin shots conversion rate anga kan teh dawn a nih chuan Messi hi a tha zawk niin shots conversion rate a nei tha zawk a. Shots conversion rate bikah chuan Messi hi a tha zawk ah ngaiin keini chuan kan dah sang zawk a ni. A dawt lehah chuan tunge penalty ah tha zawk tih hi an thlir ho leh ta ila. Heng an penalty statistics ah hian inhneh tawk avanga penalty shoot out lama an pet goal a huam lo a ni. Ronaldo hian penalty vawi 63 pet tawhin goal ah vawi 36 a chantir tawh a, vawi 27 a hlah tawh thung a, a overall penalty conversion rate hi 83% zet a ni a. Messi hian vawi 28 pet tawhin vawi 99 pet goal in vawi 29 lai a hlah thung a, a conversion rate hi 77% a ni. Chuvangin penalty ah kher hi chuan Ronaldo hi keini chuan kan dah sang zawk a, penalty expert ah kan pawm a ni. A dawt lehah chuan tunge free kick ah tha zawk tih hi an thlir ho leh dawn ta ila. Messi leh Ronaldo hian an career pumpuiah vawi 56 ve ve free kick goal an thun tawh a. Messi hian vawi 420 a pet atanga a thun niin Ronaldo hian vawi 523 a pet atanga a thun a ni thung a. Ronaldo hian pet hmun zawk mahsela keini hmuh dan atang chuan free kick taker tha tak ve ve an ni niin kan hria a. Chuvangin free kick pet thiam lamah hi chuan an intlukah keini chuan kan ngai a ni. Amaherawh chuan conversion rate lam zawnga kan thlir dawn a nih erawh chuan Messi hian free kick conversion rate 9.3% a nei a, Ronaldo erawh hi chuan 5.9% a nei thung a. An statistics ang zawnga kan en dawn a nih chuan Messi hi chu a sang zawk chu a ni teh meuh mai. Amaherawh chu an free kick pet dan te an sul hnu zawng zawng kan lo hmu tawh a, keini chuan free kick ah hi chuan an intlukah kan la ngai ta cheu a ni. A dawt lehah chuan hat-trick an siam zat atang hian han teh leh dawn ta ila. Messi hian a career pumpuiah hian hat-trick vawi 54 siam tawhin Ronaldo hian hat-trick vawi 57 a siam tawh a. Mahsela an game khelh zat a inthlauh deuh avang hian Messi hian hat-trick hi game 17.1 dan zel a siam niin Ronaldo hian game 18.7 dan zel a hat-trick siam zel a ni thung a. Hat-trick siam lamah pawh hian keini chuan inel tawk hleah kan ngai a, an intlukah keini chuan kan dah leh a ni. A dawt lehah chuan tunge individual award la hnem zawk tih zawng hian han teh ta ila. Footballer tana mimal chawimawina sang ber Ballon d'Or hi Messi hian vawi ruk zet la tawhin Ronaldo hian vawi nga a la ve tawh thung a. Messi hi league top scorer vawi sarih ni tawhin Europe khawmual pumpuia goal thun hnem ber vawi ruk a lo ni tawh a, European Golden Shoe vawi ruk a la tawh tihna a nih chu. Ronaldo hi league top scorer vawi nga a ni tawh a, EPL ah vawi khat top scorer niin La Liga lamah vawi thum a ni tawh a, tun season zawh takah khan Serie A top scorer a ni bawk a ni. Top scorer a nih tum nga zinga tum li zet hian European Golden Shoe a hlawh chhuah tir nghe nghe a ni. Heng ho piah lamah hian kum 2014 World Cup a Messi an a ram final a thlenpui tum khan Messi kha World Cup pumpuia khel tha berah thlan niin Golden Ball Award a dawng bawk a ni. Mimal chawimawina hi Messi leh Ronaldo hian an dawng hnem em em mai a. Mahsela, tunge tha zawk tih hi mimal chawimawina dawng hnem zawk atanga kan teh dawn nih chuan a dawng hnem zawk Messi hi kan dah chungnung zawk lo thei lo a ni. A dawt lehah chuan tunge trophy chawi hnem zawk tih hi han en leh ta ila. Messi hian major trophy 34 zet a chawi tawh a, khawvela mimal trophy chawi hnem ber niin Ronaldo hian a dawt a, trophy 33 a chawi ve tawh bawk a ni. League title hi Messi hian vawi 10 chawi tawhin Ronaldo hian vawi 7 a chawi ve tawh bawk a. Mahsela Ronaldo hian UCL trophy hi pakhatin a chawi hnem zawk a, tin senior level a Messi an ala chawi ve miah lo international trophy vawi hnih lai a chawi tawh bawk a ni. Hei hi trophy zawnga kan teh dawn a nih chuan point lian tak a ni ngei ang le. Messi hian senior competition a khelh atangin 43% laiah champion niin trophy a chawi a, Ronaldo trophy chawi zat percentage erawh 39% a ni thung a ni. Messi hian trophy chu chawi hnem zawk mahse Ronaldo hian UCL trophy a chawi hnem zawk wang le ram trophy a chawi tawh awangin keini chuan trophy chawiah hian an inbuk tawk tiin thutluk na kan siam thung a ni. A dawt lehah chuan tunge record nei tha zawk ti hian thlir leh ta ila. Anni pahnih hian record tarlan sen loh khawpa tam record an siam a. Messi an kum 2012 khan goal 91 thunin kum khat chhunga goal khung hnem ber la ni rengin Guinness World Record book-ah pawh ala chuang ta reng mai a ni. Ronaldo erawh kum khata a goal thun hnem ber tumin goal 69 a thuna. Messi chu han phalo mahsela goal tam tak chu ani tho a ni. Ronaldo erawh Champions League-ah tha zawkin Messi aiin trophy khatin a chawi hnem zawk a. Tin UCL big a goal thun hnem ber, assist nga ber, free kick goal nga ber ala ni reng. Hat-trick erawh Messi nen a intluk thung a ni. Heng bakah hian record ti hrang hrang an ni pahnih hian an siam hnem hle a. Chuwangin record siam bikah pawh hian an intluk tawk chiah keini chuan kan ngai leh a ni. A tawp berah chuan international record tunge nei tha zawk tih hi han thlir leh ta ila. Ronaldo hian an ram tan vawi 75 in lan tawhin goal 400 a thun tawh a. An ram tana goal thun hnem ber a ni mek a ni. Messi hi an ram tan vawi 43 in lan tawhin goal 72 a thun tawh bawk a. Messi hian World Cup final vawi khat a ram hi a thlen pui tawh a. Mahsela chak lo zawkah a thang thung a. Tin Copa America final vawi hnih zet thleng tawhin a chak lo zawkah a tang leh ve ve a, a van duain a khawngaih thlak tak zet a ni. Mahsela World Cup 2014 ah leh Copa America 2015 ah Golden Ball Award a dawng ve ve thung. Ronaldo erawh a ram Portugal hi final vawi hnih luhpui tawhin a chak zawkah an tang ve ve a, ram tan trophy vawi hnih a chawi tawh thung a ni. Euro 2016 kha Portugal in chawi mahse final match Ronaldo hian a khel lo tih erawh hre reng ila. Mahsela final thleng tura a thawh hlawk dan te ngaihtuah chuan credit sang tak a pek theih thung a ni. Chuwangin trophy chawi tawh zawk na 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 chu ram tana thawh hlawk zawkah ngaiin Ronaldo hi keini chuan international level-ah chuan kan dah sang zawk a ni. An statistics zawng zawng chu kan dah vek seng hauh lova. Mahsela a pawimawh chin player pahnih te khai khin nana tha tawka kan hriat chin te chu kan rawn dah chhuak a. Heng tehna hrang hrang hmanga kan teh hnuah leh an inkhel vawi tam tak kan lo en tawh chin atangin keini chuan a thiam zawngah kher hi chuan Lionel Messi hi a chungnung zawkin kan hria a. A tira kan sawi Bundesliga player 170 zet ten khawvela player tha ber an thlanna ah pawh Messi hi chungnung berin 54.8% zet a hmu a, a elpui Ronaldo hian dotin 12.6% chiah a hmu thung a ni. Goal thun thei zawnga kan teh dawn a nih pawhin an game khel zat atanga tein Messi goal thun theihna ratio a sang zawk a, assist ah te, big chance siam chhuah te, key passes zawng zawnga Messi hi a sang zawk a, tin an inkhelh tawh zawng zawnga Messi hi man of the match an thlang ngun zawk a, average match ratings pawh nei sang zawk a ni. Trophy a chawi hnem tawh zawkin mimal chawimawina pawh dawng hnem tawh zawk a. Mahsela zawhna hrang hrang tam tak ala awm thei cheu. Ronaldo hian EPL, La Liga leh Serie A trophy te a chawi tawh a, tin top scorer a ni thei vek bawk a. Hei hi Ronaldo tantu tam tak ten an tan chhan tha tak a ni reng a ni. Hei hi tu ma la tih theih loh thil a nih awangin mi bik Ronaldo hi chu khawvela player tha ber te zinga mi a nih zia chu a lang chiang em em a ni. Amah erawh chu Ronaldo kha Manchester United wanglai takin Manchester lama a khel a nih kha. EPL mai ni lo UCL te pawh an chawi a. Tin that loh lai nei ngai lem lo Real Madrid a alut leh a, La Liga lam hi chu hmana ta tawh Barca leh Real Madrid in champion chhawkna deuh hi a ni a. Real Madrid player emaw Barcelona player thawak lem lo pawhin no mawi hi chuan chawi deuh reng thin thung a ni. Tin, kum 2011, 2012 season atanga lo champion chho ngar ngar tawh Juventus lamah Ronaldo kha a lut leh a, a luh hnuah pawh a ngai te bawkin season hnih chu an champion leh nghal a, tun season zawh tak erawh an champion zo ta lo a ni. Ropuina fiah tur hian league hrang hrang kal kual a ngai a nih chuan entir nan Messi te hi Manchester City ah te khan lo kal ta se EPL chu a chawi ngei hmel a, tin Bayern Munich ah te, Juventus ah te, PSG ah te pawh lut ta se no mawi hi chu a chawi ngei hmel tho a ni. Chuvangin league hrang hrang no mawi chawi kim vek hi kan hmu lian dawn a nih chuan an khelhna club te hi kan en ngun erawh a ngai thung ang. Ronaldo leh Messi te hi chu heng club liana an lut zel a nih chuan no mawi hi chu an chawi dawn tih hi chu thil chiang reng a ni. Mi tam tak sawi fo thin chu Messi hetiang dinhmuna a din chhan chu Xavi leh Iniesta vang a ni tih an awm thin a, helai hi tawi tein han bih chiang ta ila. Xavi Hernandez kha Barcelona midfield ah chuan a laimu leh a pawimawh lai ber pakhat a ni a, Messi tan khan goal thun tur tam tak a siam a, tin Messi mai ni lo Barcelona forward dangte tan pawha chance siam sak tu pawimawh em em mai a ni. Kum 2015 ah Barcelona a chhuahsan a, mahsela 2015, 2016 season chhung khan Messi khan Barcelona tan game 49 khelin goal 41 zet a khung a, assist 23 lai a nei tho a, 2016, 2017 season ah phei chuan Barcelona tan competition hrang hrangah game 52 khelin goal 54 zet a khung a, assist 60 zet a nei a nih kha. 2017, 2018 season ah te pawh goal 45 thunin assist 18 zet a la nei tho a nih kha. Mi thenkhat chuan Andres Iniesta a la awm vang alawm an la ti ta cheu a. Andres Iniesta khan Barcelona kha 2018 ah a chhuahsan a, a chhuahsan season khan Messi hian Barcelona tan match 50 tangin goal 51 zet khungin assist 19 zet a nei tho a nih kha. Xavi awm lo hnuah 2016, 2017 leh 2017, 2018 season ah La Liga top scorer a ni a. Tin Andres Iniesta chhuah hnuah 2018 season atanga tun season 2020, 21 zawh tak thleng khan La Liga top scorer a la ni ta char char mai a. Xavi leh Iniesta awm lo hnu hian 2018, 2019 UCL top scorer a la ni cheu bawk a. Xavi leh Iniesta awm lo hnu pawha heti tak maia record a la nei tha tlat mai hi Xavi leh Iniesta vanga player langsar mai mai a nih lo zia chu a chiang awm e. Ram lamah erawh Ronaldo hi a ropui zawk chiang a, ram tana goal khung hnem ber dawttu ni mekin ram tan goal 400 a khung tawh a, no mawi 2 a chawi tawh bawk a ni. Euro 2016 kha Portugal in an chawi a, tin UEFA Nations Cup 2019 Portugal in an thlen tum khan Portugal hian champion tawh bawk a ni. Messi ram Argentina leh Ronaldo ram Portugal te hi World Cup ah bak intumna chance hi competitive match ah chuan an nei ngai lem lova. World Cup hi an ni pahnih hian an la chawi lo ve ve a, Messi erawh in 2014 khan World Cup ah a team te final a luhpui tawh a. Extra time top dawn minute 130 na Mario Götze goal hmangin Germany an hneh ta lo a nih kha. Messi hian Copa America lama a team te vawi hnih lai final a thlenpui tawh bawk a, mahsela van duai thlak takin penalty shootout ah ve ve a van duai zawkah a tang a. Ram lamah kher hi chuan Messi hi a van duai a tih loh theih lo a, hengah te hian van nei selang chuan a ropuina a belh chah ngei ang. Mahsela ropuina leh hming thatna te hi kan ta tur vek an ni bik si lova, ram tana major trophy a la chawi loh tak zel awang hian Messi versus Ronaldo pawh tun hun thlenga la nung chho ta zel ani thung loi si a ni. Khawvela league rorum leh hah thlak bera kan ngai English Premier League lama Ronaldo that zia kan hmu tawh a, mi tam tak chuan Messi hi EPL lamah chuan a tha zo lo ang tih an awm thin a. Mahsela English club lian ho laka record nei tha ber leh English club ho ngam ber an laka goal thun hnem ber ani loi si. Chuwangin eng league ah pawh Messi leh Ronaldo hi chuan tha dawn tih chu thil chiang sa keini chuan kan ngai ani. Messi thiam ti ber tam tak zingah Ronaldo duh ber erawh an awm teuh thunga, kan Mizo footballer lar JJ pawh chu mi zingah chuan a tel ani. Hmel tha kan tih ber pawh hi nupui pasal atana kan duh ber ani kher lo ang hian Messi thiam ti ber tan pawh kan duh ber ani kher bik lo tih erawh thil chiang sa ani. Ronaldo hmel pian a taimak na leh a fighting spirit wang te hian mi tam tak idol niin Instagram lamah pawh khawvela followers ngah ber ani reng ani. Ama erawh chu chhana pakhat chauh kan pe dawn ani chuan keini chuan tehna hrang hrang hmanga kan teh kual hnuah Messi hi kan dah sang zawk thunga, nangni lamin tunge in dah san zawk le comment lamah in ngaih dan te kan lo ngai chang ang.